ole thlir tu te chi bai ule hei zanin niriat mei sang ni som ni pathuman hian hei thala in khom zan te nia maro chu kom du kan nei miau si awangin zan rei to deuh hlek te kan nga ka tiang chuanin hun tha min pe a tiang chuan tuna hian kan kom tur hi ropui chip nula chuan vor em mai nula lal nun siami kan kom dona ani hi nikum lama khan zo face lady a than ania chuan tun hnaya sang ni som ni le pathuma hian MSU Cup Annual Inter College Competitions 2023 a hian Miss Multimedia a than ani boka tiang chuan tuna ama biang biak na kan nei don ani le nula nun siami che bai le chi bai le chuan zona kan lut ngal mop anga hei zona hi keipon engma ka ti thang cholawan ni pon chutin interview hi alama chon minarin omlova tiang chuanin kan tiang chun kha min lo thlir sak nok anga tin he kan channel hi thlir tu ten khongaya min lo subscribe theu tur khan kan in khongai na kan dila tin lo subscribe to te po khan lo like a tin hei kan kom tur hi akal zel na ta nemo a hlotin to na te kan lom pui zialan tir nan khan like kha kan lo pedon bok ania le hanin zot chawila mingpum khan kanin ko lova nu le pa te pon helai tol chunga po kha nickname kan ti mai ang chu kha engele siami ti in min ko tlang puya chen chan siami te min ti thawa tiang chuan interview na po mingpum lo khan siami te karon ti don ni siami ti tur ani chu la shelo lo thlir thar te po kanom the khanga khan kan the don nia kan thriat theu wangin nachina kan in soyang khan zo face zo face lady a than te ni a chuan Miss Multimedia MSU inan bot seya than ani bok ani chuwang chuan kan chuanga abikin ropui chip pon kan chuanga tiang chuanin zanina pokom kan duani hi kanan bia a in hong tak main hun min petheya achunga po masain lom thu kan soi ani len zot ngal mop mai la zo face kha tam takin kan the thiam lo mai theya zo face lady han than chho vel dan khami akha minan soi fia saksela atha ange masain nikum sang ni som ni pani khan December tha khanin sel suka zo face in khongpui zo fate in khongpui lian man ania chuan ta chuan MZP buat sai anita a zo face su chuan nominee khami zo face a khanin lady an thlang don ti keima chu ashar turin kakalta chuan lady an thlang don ti kha shelok thawma ila inrin ngei na kha engma ka nei chuang lawa chan sial suka chang kan kalta chan church tur te khan ti khan mi pui local khom in khom pui lo chim tu te chang khanin an thlang chuak ta an phone number te tiang khan an lata a chuan an hming te chan a top ni a khanin sial suk tlanga chuan kan introduction te self introduction te kan nei a ti khan zona le chhana te kha kan nei ve ta a chuan ta chuan judge te ma a chawanya chu chuan chu te chang chuanin points te min pe a judge te chuan a top zana result puan na te kan nei a tiang chuan ni tira khan tela han lan mem po in bei sei lutuk lo ang khan i lo om zo ka maro chu he lama tang khan non nge ti chawani mo ka anang ma chun a sarang tur deuh te po khan ruam man na kha oma tiang chun maro chu kha aron thang chuak ang che ni mo onia ashar tura kal kha kanita min soma chan chu tiang chanin kan han kal chhau ta khania ashar kha abigin kan kal ta mo motor kha min peta chuan chuta chuanin ashar form kha ashanin kan neya chuan ashar form ringot kha kan keng ta azo thwam po engma khanin keng lawa chuan khatia nominia min tela kan lo ni veta kha chanin
kan lo tel ve taka kha chuanin zo thuam kha in thuam nge ngei kha ngai buk sia chan van nei thak takin Manipur lampang kan unaute vai pages kha min hak tir thei hlawa kal ni chunga po lom thu kha soi nga ni se alom ome tiang chuanin tum lok em po om lutuk lovin in ro man na po om em lo khan maro chu organize tu te mit kha i lo latlat ani ti kha hriat maya chuan chumia chuan hemi zona thak rang Mizoram ami chi lo te po anron tel ve tho ti na mi o tele a huam kha azau khop me amo Manipur changten an lo kala tikhan Assam changten US changten an ron kala o tikhan shang changin an ron kal ka soi vek seng lo ni chung chu kan lo hrekil kel lova athlir tu te pon kan hre chu ve mai thei boka chumia chuan zo face lady in ni thei nia a ro pui hle maya a ro pui chi po hianin a choi moi konga te po kan lo na chang po kan lo hre lo zokin ka hria thar a kan soi fi a ro pui le nga hriatin chulai chuan khami i ba kha hanti lang ta la a thang a ti ro zo face lady lai kha hay a ba thua hanin ba cross kha rem che si lova chu wang chuan an ba thu hei hi adon chu ni an ba tir chu ni ta ni a winner ni na niang chu mai na tiang chuan ni le nge khamia vel khan azam ve em han puan dor tak tak vel laia chawa khan chu interview kan nei chuanin kan nei don po chuanin atikim tu mai kan ni hi kengni chu ti hian participants mai kan nia kan tia chanin kan ni kha in ring lau to pani chu interview nei don pon ka chang vel mai ang kha ka ti ri ru ni chan ka tel pui te hau kha an nal hlom sia chan mi bright tak te khan ni hloma chan azana khanin result panna po khan ke in ring lau shim top 10 top 10 an puang chhuak ta mo chan top 10 kha stage khan kan don chau ta an ron puan thla kha chan chu ta po chan pakhat nan pan don khan ke in ring lau shim mi chima ma se khalo ni le tu nei bok sa pathian zara a surprise ve cheni mo nia eng poni se mizo te hi chu hanin bei sei ve viau mai la hanin rin te tu phia lo nuam lo ve thina mizo ni na po tiang chuan ni po tiang chuan omamaro chu ropui chip nula chuan vor ani sa hrim hrima pakhat na tura kha chuanin kan bei sei sa hrim hrima chu tiang chuan ani kha ropui hle maya zo face lady ani tiang chuanin zo face lady chu enge kumdanga ten lo thlang to thinem chu tiang vel chu hriat ve hrim hrim in ayem ka sha china chuanin an nei ngai lawa ni kum kha avoi khana ni in ka sha ka sha swan mai thai boga mo ma se voi khatna an ni in ka sha president ne ke ni pon gan hrel tuk lo eng pon se avoi khatna ni tura te pon ngai la ne kan lo soi sual mai thaya ni pon thui tak kha wa se big lu tuk lo mai thek tin avoi khatna pon ni ka ringa teng chuan avoi khatna pakhatna ni thei ringot po kha pakhatna zon kan soi to mai ke ni chuan English te kan thiam lava chewang chen mizo tong tak khan pakhat na te ani thaya kan lom pui hle ani le adanga kan kal chawanga khami ringot po kha lotlin ro pui tak ani ro pui chip nula tan chuan ti enga ke ni tan chuan in alomom to hrim hrim ani ti kha kan soi ani chuan atira hin zom takania inu le pa te ming kha minan hrila kapahi lal pian ruala nia chan kanu chu lal lian pui ole unaw engzang ni le unaw hi pali kanya mi pa pahni le meichha pahni kan ni chuan nang ma kha ami eng zat nange upa ber dot tu kania unaw palia upa ber dot tu hi chu duat te hin lo du lo deuin ka hria amaro chu enge an duat chem duate min support theilu tuk chuan kan soi du zo chu kan pakai lok nga ani hi kan hre thawa ke ni pon tin an thenom khoveng te pon an soya ti hre nei mi lo an ti tin soyang khan atul chon tui khura poron kalmaya thil zorangai chona zuar maya tin hayan khosak hi siam te khosak hi sarkar na thak chung ko ni lo ma sela ro pui chi pa chuan mi khosa thei an ni tun ma tangin mar ti chung chuan soyang khan atul le tia tui khura po
du se chuan ka kal lawang poti se kal lo theidin hunan ding tho ni maro chuai chuan enge tui te lo leya lo to ve ya chungai chuan ti in tui khura te pokal lop mi kha ani ni chuwang chuanin zo face han ni te tin heta miss multimedia han ni te kha a phu li len ka ria ani kha en ton tur tam tak a om ti kha kan soi kai ani chu le MSU ina an bot se ina lama khan lut chaudon tamai la atha ange MSU ina an bot se kha han college sang ang deuh khan kan ria kai ni chuan khangvel kha han soi fia deuh hlek la te ro i MSU ka phi an lo bot sai na sa to hei kum danga po mo chanin avoi khatna ni lawani chu chan MSU cup ti ania mo chanin college sang inter college sang in elnania chan chu ta chang chuanin i Miss Multimedia kha khami ka pa khana omtel ni chu chan i ta chuan college pasari changin kan tel ta mo scholarship college ania chuanin i GSC college ni ta chuan North College ni le boka mo chan i keimani college government Johnson College ni boka chan zirtiri changin ania tikhan ti romana college changin ania chan women polytechnic changin ani le boka mo tikhan khade chang khami pasari ha kanin elani chu college sang pasari college khata tang khan pakhat theu kha in ni tin ani mo ani chuan college tina khanin inin thlifim ve em in college tang khan khami pakhat wat chuak ngat tur khan atira lo thlan to na sa entinge kha i college dang ti dan chu ka shelo na in kan college ti dan chuanin SU te an soi danin mo anin mukhoma ti khan tu ber hinge kan te lang i college miss nge kan college miss nei lai nge ti khan i an thlang chuak i nominee kha sang kan nei an nei ve ni chu chang tha te chang khanin i enge mi mal du dan mi mal mi pakhat du dan ringon ni lo khan SU te sang te kha vote te kha anin la vea chang kha chang khan an min thlang chuak chuan anin zot taila akal rem chan lai takani boka in college kalna ming khale Government Johnson College Government Johnson College mo in college poi ti ming thale don ni chu enge college atang te pon han lompuina angchi te kha dong ve na sa em atong ka anga mo phone nei mo khatiang chi vel ka i keima hi englo 6 semester kan ni ta mo education ka korta chang kan department anga chang te pun min support cha a chanin hei amuna final tia po min support cha em nga shan ten min lo shwaya ti khanin min lo tel puya chan baka ti khan pakhat na ka lo ni ta ka chanin min lompui thiam em a ti khan kan mi se sang kan college mi sang ten min lompui thiam lu tuk o nuam ve don maya siang khan thil kan vatel na hrim in ti siang nain haute poni se thil danga po keima ni poni pakhat na aber van ni chu an nuam ani khanga pe chon college pasari tanga aber thiau an mani college atang po khan in thanang khan ti don thowin ka ringa teng chon a thaber pasari han kal tanga pakhat na ni theka chu an nuam don ko mai khami le a bo ruak cholai khami in than dan kha voi kha thil thuwa zo top nge ka ti angchi ang dewa kha han soifia deuh them voi kha thil thuwa zo top ti chu ani lawanga i array vele deuh hlek to i thalma sa khan ania mo April tha khan kha khanin Instagram i vote turin an page MSU page an posa chan keima kha contestant number 3 kani ta mo chan ti khan an posta chan post zo khan i zon hele chana kha a om le ta chan chumi chu i Vivacon hola khan cultural center a khan kan nei ta chan chumi chu ani ni khata zo mai chu ni la chuan na ching ha ka zo thei hira zo face a pokhan tuna mi a pokhan ni thota sen kop thei thawang chu zo face a khan tlema hei mi santi chuan an lo ria han interview ve deuh na khan in the thi lang chi deuh te kha om ve em atia miss kal kan tiang kha zo face a kha chuanin englo judge te ma a
in post ringot ani ta mo chuanin I judge te hma hei thlalaka dan tih vel kha ani ringot ta chuan Miss Multimedia kha chuan tlermina lian ve deuh ta chuan vaivakawna chuan remwork kan nei ta mo mase chu kan zir vek thau in zir tir tu an vek thau mo muna han oma lo en te pochak le maya in tiang chuan in the thil vel ti na nia chuan zona le chan nang chi vel kha a ve em zo face a le multimedia han ti to mai la ve mase keman zo face kha chuan keman ni personality ngor kha ni ta mo multimedia po ahan ani thawa ma se zo face kha chuan kan mal nun he ko shena te in mangem ti vel kan ni pum khoi khwang e ti vel ang chok kha ni ta chuan Miss Multimedia kha chuanin hei namzia rang ti vel zo na kha sang ve de o hlek ani chu kan thuak a that lo te pokhan exercise ve ani mo tiang chuan chung kara chuanin hlotlin na in chang chho nia kan lom pui khop mai che tiang chuan ni kalna zel tura pokhan du sakna kan hlan che tin atira hemi zo face a le khami MSU cup ma khan heng lai anga chuan ti tak nak na tur kha chu chuang lo na chung nangma shima hetiang lampang modeling lampang hi ti mai tiang lo tui lo ke mo engemo ma ni lo ti ve lo nang chi mo thil dang deuh ang emo khatiang nangma ni shima I lo dream lok ang chi deuh te ani ve re nge ton chop deuh hlek thil beauty pageant lampanga hianin keima hi keima a hian hmuh tur engma chu chuang lo na in kalo tui ve satlia to pani chu kater lai phei chanin air hostess ni tum ngar ang kha kani ta chanin ma se hei ka tum tak lo ti te pona soi theanga chan chu keima a hmuh tur tam lo ta chan hei ami mala zongin kalau tui ve to pani chu ma se hatia han ti chwa ka chu ka nei ngai chuang lo na in miss ni te hatia thalak kha han vel ti te ka chak ve thei to pa ma po chan ma se tianga ti vak han tui chwa em chu nei chuang la ole zo tai zo na po achang thiam ko moya kan miss ni tur reng ani tiang chuan ni le khami Miss Multimedia result puan don live vel te khan na china zo face kan zong deuh khan azam ve em ten han puan chu ani khan mit han aw emo mit te mo deuh ten I thian te ka chun lo aw durin ka ring boka khang live vel bo ro kha an nuam ve shim em a ber han ti tamei la han ni chu anuam dang dai big to pa chani ka chai te min lo chorom tu te tan bokhan anuam ka ring thawa chan keima kan hi ka in ring lo chin shim to pa ka chante ka tel pui te hi an tha thei bok sa chan hei personal lampanga po hei mi mal na po ka phak lo tur hlir ani hloma zir na lama ni se shat zaw na lama ni se ka phak lo tur hlir ani hloma keima kha lo ni thut kha min chong thei lu tu poni sen ni maro chu kan kom mek hi mi ne theina tak anaya en po hian a hriat mai ang chu wang chuanin mi patam tak phei chu han luang liam na tur hi ni hrim maya wang chuanin akong hi ala nip chho zel tur ate po kan ngai tin kal chho zel ang chi modeling a po ai sang han thlen chho turang te hianin I dream dewem nge khala hian ka top mai don ti ang chi kha ai kal zel na turang chi deuh kha ma chop deuh te omem chuna tak chanin ma chop em chu chang lawa zirna hi ani shi meya chan zirna kan zo lama te chanin tuma kan hun kan shelau ta ma se pathian thu ni ta se hei ai sang chuk thlen chau zel chu ka tum yes yang khat eng po ni se mishing tum nei chu kan tum na ni maya pathian thu hi ani tiang khan adik khop maya maro chu nia soyang khan kalzel te po tumla ai sang hi chu thleng thei don ti hi chiang maya tin engemo model lampang ang chi entinan fakna ang chi ai mo entinan thil dang a modela ron manang chi za yang ate po amin ron som thut don ta chisela I thei ni ringem
na ang chi ya te po thấy nó mua tới chỗ cái này về ang mà xe mi tiền à sang bụi bụi cái chỗ cái đất kinh lão đấy cái ang mà xe thấy nó mua chỗ về exam la vin ti top zel theng te ro chuan ni le Miss Multimedia khan Aizol tang Aizol college ti mai la khami college paseri tang khan hei thingtlang kan ni me ro pui chip chu za tur pom chong lova thingtlang kan ni a tiang chuan thingtlang atanga thingtlang nula an ni ve hlom nge Aizol nula khami college dang atanga participate ka Tiro mana college atang alut kha apa pastor ani tamu tingan umkol khan ni ve chanin chupo chu Aizol khwa ni lauta hostel a umve thawni ta chan college atanga local kha o ani ve lenga chan midang kha chu Aizol kho mi nget ang kha aning ka sia o ka sia chwalo chan kaka kan zo chiang dua Aizol nula chau hi fashion lama modeling lama hlotling tur an ni bik chong lo ti kha kan thingtlang lampang nula then khatte po khang kan ria ta poimo a teng chuan kan ni thei ve vek ani ama ro chu thil re hi chu kan mel mang te pon lo clean ma sela tum ru na te chel na te po angai chho ve zel ni hlotlin na tur hi modeling angai chon ti te po kha kan riat a poimo in ka ria ani chuan a hi toplam kan nei chho don mai anga hei hun tha te min pe hei crown moi tak an lo kim wang men me khop maya chuanin sanjong sim hi han hriachak te pok an lo mai theya engai sanjong le sanjong hi fit nga le inches nga ani fit nga le inches nga ni chu fit nga le inches ni vel tan chuan ati chi lutuk lo mai thei ni chuanin ni le man lai interview ang ve deuh khan chome han ngai na deuh han du zong chi te kha alu kan raw le artui an sainon le sela alu kan raw le artui ani alu kan raw le artui budget a sang lutuk lo ni chu mi patan po khan alu kan raw le artui te chu ti thei nok tura te po ngai la teng chuan ani hi soyang khan nun simple tak ani ni ti kha kan riat atra ani hun tra min pe a teng chuanin kha zo na chi chang kan zo ta han zo om tak te po han zo mai te po ka nei thawin ka ringa maro chu soyang khan kan ti chop chil ve dewa kan tel tuk lo a engemaw chen chu ti ba deuh te po kan nei mai the thlir tu te po khan min lo hriat thiam kan du a teng chuan akal zel na tura po du sakna kan hlana engemaw atopa soidu hrim anei chuan hun kanan pele zokanga atha nge soidu em han tia trong kam hi ka thiam lawa tiang min lo konfi ka lom em chan soidu pakhat chu fuina lampang in ka sai me don enkema kemani mizaw chu Christian kan daw ni ta chuwang chanin kaushan kan loina kaushan khoi eng kaushan po ni se the to binin mang ve ila ti ka chalai pi te ka cha duwa chanin eng ang pun lama he kan ko rishal na te kan school khalna te lo swan mai lama se kanin khom pe a pathian biakin khendu na ri ru kan nei shim kan then shim kha cha khatia chan ba kha in chaina hi ngai pui mu ber lawi la zerna te ngai pui mu ila kha du'a chu kala soi ve du'a chan hemi channel hi lo like ve in lo subscribe ve chap don ya ti khan top tlang kom na kha poimo lutuk ani chu hei trong kam po thiam soyang khan ko thana in man te hi poimo ni khoi ko thana po loi la ti tak zetin kan om na khan chu tiang in zirna po ni thau zir kan zir lo chon ti tak zet khan zir tlang zelila lotling zel turin in kom na hun in biang na hun thatak mai min pe a siami kan lom hle mai ikal zel na tura po du sakna kan hlana che khati zong kha nula lam nun siami mi zo first lady chuan Miss Multimedia MSU Cup atanga an than chua kan biang theina hun chu nipot mai te se